Pathian thu i lo ngaithla ang u. Zawlnei Mika lehkhabu bungruk chang riatna, Aw mihring, tha chu entir tawh che ni. Lalpana phut che chu nge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thunhuai rawlh taka len dun a ni lovem ni? Efesi bung hnih chang riatna atangin, Rinna avanga khawngaihna chhandam in ni. Nangmahni thawh chuan i lova Pathian thupek a ni. Thil tih avang a ni lo ve, chuti lo chuan min an chhuang dah ang e. Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a. Chu thil tha ti chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Chanchin tha Mathai ziak bunga chang sarihna mi khawngaih thei tak te chuan enga thawl e khawngaih an la hlawh dawn si a. Zaninah hian a thupui bik tak han siam ka nei lova, amaherawh chu KTP innghahna atang leh Mikal lehkhabu a Kan chhiar atang khan Pathian thuchah hi sawi ka tum a ni a. Rinna vang khawngaihna chhandam in ni. Nangmahni thawh chuan i lova Pathian thil pek a ni tih lai hi thil Bible chang pawimawh tak a ni a. Vawikhat chu Ramhnun Vengchhak Sunday School zirtirtute en lawkna ah hmangaihna hi nge huap zau zawka inhriat a Khawngaihna tiin ka zawt a. Upa F. Lalhluna inhrianga Joint Director of Education a pension ta chu chiah chuan khawngaihna in a huap zau zawk tiin a min chhang a. A dang zawng erawh chuan hmangaihna in a huap zau zawk tih kha an ngaihdan a ni a. A tam zawk ngaihdan kha dik lo a. Mi pakhat ina min chhanna kha a dik zawk a ni. Hmangaihna tih hi Mizo zingah chuan tawngkam lar tak a ni a, kan Bible-ah pawh kan hmu bawk a, Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh ring apiang an boral lo a, chatuan a nun an neih zawk nan tih kan hmu a. Amaherawh chu Hebrai tawng atanga kan ngaihtuah chuan khawngaihna Hebrai tawnga Chesed an tih huang chhungah hian hmangaihna kan tih te, lainatna kan tih te, ngilneihna kan tih te hi a awm vek zawk a ni. Chuvangin hemi laiah pawh hian enge ni? Paula hian Efese bung hnih chang riatah hian rinna vanga khawngaihna chhandam in ni. Lal Isua Krista kan ring a, ani chuan a khawngaihna vangin min chhandam a ni. A khawngaihna huang chhungah khan hmangaihna chu a awm tho va, a khawngaihna vanga chhandam kan ni. Pathian khawngaihna vanga chhandam kan ni tih laia kha Chu chhandamna chu engtin nge kan lo dawn kan ti erawh chuan rinna in Isua Krista kan rin avang khan min khawngaihtu Pathian chuan kha kan amah kan ring a, chuvangin a khawngaihna in min lo chhandam a ni tih lai hi kan chhinchhiah hmasak tura kan tarlan duh chu nia. Pathian thil pek a ni. Thil ti avang a ni lo ve. Chuti lo chuan min an chhuang dah ang e. He chhandamna kan chana hi kan thil tih that vang a ni lo tiraw chu kan chhinchhiah a pawimawh ang a. Pathianin a a thlawn liau liau a, a khawngaihna min pek a ni tih laia kha kan chhinchhiah bawk tur a ni. A dawt chiah hian eng nge ni? KTP innghahna niin ka hria a, thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathian a buatsaih lawk a ni, a ti a. Tirhkoh Jakoba chuan a lehkha thawnah khan, Rinna chu thil tih tel lo chuan thi a ni, a lo ti a. Paula'n rinna avang khawngaihna chhandam in ni a tih nen hian a inkalh niin an sawi a, mi thenkhatin ngaia a inkalh lo. Isua Krista kan rin avangin Pathianin a khawngaihnain keini hi min chhandam a. Chutianga chhandama kan awm tawh hnuah chuan enge kan tih tur? Paula'n hetah hian a sawi a, Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin, chhandam a awmin, ama kut chhuak kan ni. Chu thil tha ti chu kan awmna turin Pathian a buatsaih lawk a ni. Chuvangin ringtu ni si, ringtu awm mai mai, ringtu awm hle hle, a rinna thaw chhuah pui tum lo khatiang kan nih kha chuan a dik thei lo a, chutiang nuna chu nge ni Tirhkoh Jakoban a lehkha thawnah khan thi rinna thi tih anga a sawi chu a ni a, chhandam an nih leh nih loh tur lam a sawi lo. An Isua Krista an rinna chhandam an nih tawhna kha an thawh chhuah pui lohna kha rinna thi a tih chu a ni a. Chuvangin thil thate tan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a. Chhandam kan nihna hi engvang nge? Kan nih tawh hnuah hian engtin nge kan awm ang? Lal Isua Krista aiawhin he khawvela kan awm chhung hian hna kan thawk tur a ni a, chu chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni tih lai hi zan inah hian kan hriat tawh hnu pawh ni mahsela kan sawi lang duh a ni. Le, chutianga ringtu kan nih tawh si chuan ringtute chu engtin nge kan awm ang helai sawi bakah hian Zawlnei Mika hnenah khan, Zawlnei Mika lehkhabuah khan enge kan hmuh? Aw mihreng tha chu entir tawh che ni. Lalpana phut che chu enge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thuhnuai rawlh taka len dun a ni lovem ni? a ti. Ringtutena kan tih tur pawimawh tak kan hmuh taka chu helaiah pawh hian thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni tiang khan Zawlnei Mika lehkhabuah chuan Aw mihring tha chu entir tawh che ni. Tu thil tha min entir tawh a, chutah chuan enge Pathian chuan kan lakah hian a phut, Lalpan a phut che chu enge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nen thunhuai rawlh taka len dun a ni lovem ni? a ti. Dik taka tih. Tunlai chu ka rilruah hian dikna tih te, mi dik tih te hi a lian em em mai a, engvang nge in ti mai thei. Mizo Bible ka hman lai hi 2017 a chhut OV Re-edited 17 tih kha a ni a. Hei hi kan en nawn mek a, Bible Society of India chuan Synod ah a en nawn a, a draft siamtu tur, a thawktu tur leh a lawmman tur, a hlawh tur dil a. Synod Executive Committee chuan 2018 kum tawp lamah khan keimah min ruat a. Tichuan kan Bible hi kan en nawn mek a, A draft phei chu ka zo vek tawh a, naktukah hian dar khat atangin translation cell in kan en leh dawn a, Samuel-a pahnihna ah kan thu mek a ni. Thuthlung thar leh Psalm phei chu kan en zawh tawh hnuah editing team in kar hmasa khan kan en zo leh tawh a, chu chu a sample copy turin chhuah hmasak tura ruahman a ni nghe nghe a. Engatinge chu chu kan sawi teh duah in ti mai thei. Chutah chuan hetianga kan ennawnna hian a tawng bul Hebrai leh Greek kha thuthlung hlui chu Hebrai tawnga ziak a ni a, Aramaic tawng tlem te a awm a. Thuthlung thar chu Greek tawnga ziak a ni a, Aramaic tlem te a awm ve leh bawk a. Chumtiang chu zirtu ka ni vangin a tawng bul awmzia kha ka ngaihtuah thin a ni. Chulaiah chuan tuna kan Bible hman laiah hian fel tih hi a lo tam em em mai a, felna tih hi a tam em em a. Mahse a tawng bul kan en chuan, Hebrai tawng kan en chuan, Hebrai tawnga Zadek an tih te, Zadeka an tih te, Greek tawnga dikaios an tih te kha kan en chuan enge awmzia dik tak kan tih chuan fel tihna satliah a ni lo, dik sawina a ni. Chuvangin tuna kan Bible en nawn laiah chuan Thuthlung hlui leh thuthlung thara fel tih tam tak kha Hebrai tawnga zadek tih emaw, zadika tih a ni maw, Greek tawnga dikaios tih emaw a nih chuan dik tiin kan dah deuh ta vek a ni. Abrahama chuan a felna vangin Pathianin thiam a chantir ang a sawi te pawh kha a dikna vang, a felna vang ni lovin a dik avang zawk a ni tih laia kha Chutiang chuan thuthlung hluiah leh thuthlung tharah fel tih leh felna tih ang chi kha dik tih leh dikna tiin kan dah ta deuh vek a ni. Chu chuan ka thinlung hian hneh em em a, tawng bul zir ka ni a. Chulai chang chuan thil ka ngaihtuah ta, tunlai kan ram nun te ka ngaihtuah ta a. Kan ramah hian mi fel tam tak an awm. Thenkhat te phei chuan fel lutuk mah mah a ni. Mahse an dik si lo a ni. Chulaia chu kan ngaih pawimawh tulin ka hria a. Keini Kristian Thalai Pawl member te pawh hi mi fel tak tak kan ni mai thei. Mite pawhin kan chan an kan chanchin an sawi chuan mi fel tak tak angin min chhuah mai thei. Amaherawh chu mi dik kan ni em? Dikna kan ngaina em? Lalpana phut che chu eng nge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nen thunhuai rawlh taka len dun a ni lovem ni? tih a nih kha. Mahni infakna lo ngai lo ula. ATC a ka thawh lai khan ATC canteen ah hian an ti ti laih laih a, kan librarian ka chanchin khan lo sawi a, PC Laltlani khan Pu Chuaua chu fel ka ti lo, mahse dik a ni a lo ti pek a. A chhan enge tih chuan thil dik lo hi ka haw em em mai a. ATC ka thawh lai pawh khan thil dik lo hi ka haw em em mai a. Chuvang chuan mi tam tak chuan mi felah min ngai lo, mi hauh ka hreh hran lo va. Nizanah khan Ramhlun Vengchhak Kohhranah TBZ Zaipawl an rawn zai a, hla pali laiin sa nghe nghe a. Inkhawm banah chuan Vestry-ah kan kawm kan thingpui kan in ho va, Kohhran Chairman kuminah hian ka ni ve khang lang a ka kai hruai a. Chutah pawh chuan, Ah, nangni hian min lo hlau ringawt ange ka ti nghe nghe a. Mi tam tak hian min hlau thin a, maw? Hei ka student hlui hi chuan min hlau vak lo a, in upa hi ka student ni ve tlat nia, BCS ah ka zirtir a maw? Ring deuh deuh a tun anga ka au khum hnu hi nia, in upa te pahnih hi ka student an awm a, ka lo senior ve ta fu ni, kum 77 pasarihna ka hmang mek a. Ka sawi tuma chu mi dik hi an nel awm lem lo. Biak pawh an nuam lem lo. An tawngkawm pawh a tha em em lem lo, tawngkam tha tak te pawh an awm ve tho ang. An nui vur vur reng lem lem lo maw? Thil pakhat ka hre chhuak leh zawk. Lunglei Pro Pastor ka nih lai khan hei keini chu kan hmel te hi hmul phurh chhe chi kan ni bawk a, kawngpui dung zawh ngawr ngawr hi ka nia, lehkha thawn pahnih mak deuh ka hmu a, pakhat chu sawi chi pawh ni lo. Pakhat erawh chu kan sawi nge. Lunglei chan Maripa in lehkha min rawn thawn a, tlan ngai hi a ni leh nghal a, kan chhiar a, Pastor hi chu han in tawk ila, a nui vur vur a, min be min be thin a, nang erawh hi chu khawiah nge ka Maruti car ti hmel i pu e min ti a. Chutiang vela mi ina an nel vak loh kha ka ni a, ka nelawm thiam vak lo, ka tawng tam vak lo bawk si a. Ka sawi tuma chu Mizoramah hian tunlai ka rilru lian ber chu kan inthlang dawn hnai bawk a, chutah chuan mi dik nge kan thlan anga mi fel tih hi kan ngaihtuah ngaiin ka hria. Mizoram hian mi dik kan mamawh, mi fel chu kan ngah lutuk. Sorkar officer ah te pawh mi fel tak tak an tam, pawisa ziak bo thei pawh an tam ang. Marawh chu mi dik kan mamawh a ni. Cheng khat pawh ei ro tur khatiang kha kan mamawh. Politician ah pawh mi dik kan mamawh. Mahni hamthanna ngaihtuah mi ni lo. Ram leh hnam thanna tur tak tak ngaihtuah mi dik, mi fel satliah ni lo, mi dik kan mamawh. Lalpan a phuah che chu enge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nen thuhnuai rawlh taka len dun a ni lo vem ni? a ti. Pathian ringtu kan nih chuan kan nun a dik tur a ni. Kan thil tih a dik tur a ni. Mahna Kohhran upa thlan khan thianghlimna awmzia ka sawi maw ka hre lo, eng thu nge ka sawi tak ka hre lo. Hebrai tawnga thianghlimna awmzia chu kan Kohhranah khi chuan kan hre hneh tawh khawp mai a, ka sawi zing bawk a. Danglam hrang tihna a ni. Chuvangin Kristian kan nia, KTP member in nih chuan KTP member ni ve lo te ai khan in danglam ngam tur a ni. An nun dan tha lo tak lakah khan in in la hrang ngam tur a ni. Engatinge Mizorama HIV AIDS vei tam ber hi kum 15 atanga 35 KTP member an nih. Engatinge Mizorama HIV AIDS vei tam ber hi sex avanga vei an nih? 65 hi sex avanga vei an nih. Mi dik lo kan tam tihna a ni. Chungte chu an fel khawp ang. An nun la an nun kawng dangah chuan mi fel tak tak an ni maithei. Amaherawh chu thil dik lo an ti a, an dik tawk lo va. Chuvang chuan HIV AIDS an vei a ni. Engatinge Mizote hi zuk leh hmuamah kan insum theih loh? India rama meizut meizukah sang ber kan ni Mizote hi 67 in zuk. Naupangah pawh Arunachal Pradesh nen a sang ber kan ni. Hmeichhia pawh India ram hmeichhia Mizo hmeichhia te meizu tam ber 62 an ni. Hei hian enge kan taksa thlen kan tih chuan engatinge Mizote hi India ramah cancer vei tam ber a mipui atanga chhut a kan nih? Internet ah en teu in haw hunah in thiam vek in mobile phone ah pawh khan smart phone ah pawh khan en ro Mizoram is cancer capital of India tih lianpuiin an lo ziak ang. Mizoram chu India ram cancer khawpui tih khawpin a awm ta. Heng zawng zawng hi engvang nge kan tih chuan kan nun hi rengtute hian nun dan dik kan ngaina lo va ni. Pawn lam lan danah chuan kan fel viau ni maithei, biak kan nuam viau ni maithei, kan nui sen sen a ni maithei, Kan nui heuh heuh a ni maithei, pawl kan nuam viau ni maithei, kawm kan nuam viau ni maithei, mahse kan nun dik lo hian Mizote min hruai khaw lo. Engatinge chiahpuam a puah keh? Sawm kan duh luat vang a ni. Engatinge khehpuam kan la tih reng? Sawm kan duh luat vang a ni. Engatinge kawva phurh puam kan la tih reng? Sum kan duh luat vang a ni. Engatinge compensation te hi a tihfel hlei thei lo khawp a, rei tak tak a inchiah. Sum lak tam duh dan, lak tam dan kan ngaihtuah vang a ni. Tuirial Hydel Project kha engvanga tlawlh nge a nih hmanah khan a tira compensation la tur mi 24 emaw lek kha a han lak tak tak chuan 120 chuang an nih kha. Dik taka thil tih a ni lo a ni tih chu a lang reng a ni lawm ni. Tunah pawh hian Silchar atanga Sairang thlenga kawng lo kal tur hemi ah pawh hian engatinge compensation a fel hlei thei lo. Engatinge NHIDCL ina kawng kalna tur a tih leh Mizorama kan hotuten a kawng kalna tur an tih a in an theih loh. Engatinge Home Minister ina Mizoram sorkharah Chief Minister hnenah chumi chungchang chu lehkha rawn ziah hial a chhan chu Mizorama mite khan, Mizoram lam mite khan a kual thei zawnga compensation tam tur zawnga thil kalpui an tum vang a ni lawm ni. Chuvangin thil hi kan ngaihtuah chian a ngai a, dikna hi kan ngai pawimawh tur a ni. Fel tih hi chu A tha lo zawnga fel hi an tam lutuk. Israel lalte zingah pawh khan mi fel tak tak an tam alawm. Ahaba te kha keini chuan sual tawp khawkah kan ngai ni maithei. Mahse, hun laia a fel zia leh a rorelna that zia ti mai ang. Ram in a hma sawn nasat zia te chu tun thleng hian archaeological evidence atangin Megiddo a a sakawr dahna te kei pawhin ka hmu tawh. Chung atang chuan a hriat a ni. Chuvangin tunlai ka ngaihtuah lian ber mai chu Mizoram hian enge kan mamawh? Dikna kan mamawh a, mi dik kan mamawh, mi fel chu kan nei tam kan nei tam lua, mi dik erawh chu kan ngah lo. Mi dik ni turin KTP member hi pen chhuak ang u, mi dik lo te hi i theh chhuak ang u. Chu chu ni, kei chu ka thupui ni. Felna aiin dikna kan ngai pawimawh. Lal Isuan engtin nge tih kha, A ni chu ni, ni lo chu ni lo, ni ngawt rawh se, a ti. Lal Isua thutlukna chu dikna chawisan, a ni chu ni, ni lo chu ni lo. Mizoramah chuan ni lo hi nih tir kan tum thin a, dikna hi a lal hlei thei lo va. Kristian ram kan tihah hian thenkhat sawi dan khawvela inkhawm tam ber, piangthar nawn awn awn tamna berah hian dikna hi a lal lo lutuk hi. Hei hi KTP te hian vei rawh u. Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha ti chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni tih a nih kha. Le kan thu pahnih nan chuan pahnihna ti mai la, Mika ziakah bawk khan kir leh ta ila. Lalpan a phut che chu enge ni? Dik taka ti leh khawngaihna ngainat leh Khawngaihna chungchang chu ka sawi zui lovang. I Pathian nen thunhuai rawlh taka len dun a ni lovem ni? a ti. Lal Isua Krista ringtu, Pathian ringtu kan nih chuan Pathian nen hian kan leng dun tam em tih hi kan inenfiahna tur a ni. Chu chu Pathian hi a min phut a ni. Lalpana phut che chu enge ni? Dik taka tih Dikna chu kan sawi tawh. Khawngaihna ngainat hei chu kan sawi tam lovang, Pathian a khawngaihna avangin min chhan dam a, chuvang keini pawhin midangte pawh kan khawngaih ve tur a ni. I Pathian nen thuhnuai rawlh taka len dun a ni lvem ni. Rinna avanga khawngaihna chhandam te hi Pathian nena leng dun tur kan ni. Sanghnih parukah khan Mizoram a harhna centenary ah khan thupui chu Pathian nena len dun tih a ni. Vaivakawn field ah khan kha thupui hmang khan inkhawm ropui tak neih thin a ni a. Kei erawh chu ATC atangin zan khat chiah ka inkhawm ve a. Le, Pathian nena len dun chu enge awmzia? A tawng bul lama awmzia takah chuan leng len dun tih lo Pathian nena kal dun tih a ni a. Mizo tawng hian tlem a tawngkam mawi zawk hla thu deuh hlek an lo hmang a, Pathian nena len dun tih a ni lawm min ti a. Tute nge Pathian nena leng dun Bible a kan hmuh Nova leh Enoka a ni. Noah chanchin kan sawi lovang. Enoka chanchin kan hmu. Genesis bung li ah khan chang 21 atanga 24 ah a tawi khawp mai. Mizo tawngah chuan thumal 82 a ni a. English version tam berah chuan thumal 41 a ni a. Hebrai tawngah Hebrai Bible ah chuan thumal 35 chauh a ni. Chu thumal 35 chauhah chuan Enoka Pathian nena an len dun chungchang kha uar takin vawi hnih sawi zuk nia le. Enoka chuan kum 65 niin fapa Methusela a nei a. Methusela a nei hnu chuan Enoka chu kum 300 chhung zawng Kum 300 chhung zawng Pathian nen an leng dun thin a, fanu leh fapa te an nei leh hlawm a. Tichuan Enoka dam chhung zawng zawng chu kum 300 leh kum 65 leh kum nga ni a. Enoka chu Pathian nen an leng dun thin a, awm ta lo a Pathianin a la bo ta a ni. He Hebrai tawnga thumal 35 chauhah hian Pathian nena an kal dun thin a kha, an leng dun thin a kha vawi hnih sawi a ni a. Kum 65 a nihin Pathian nen an leng dun tan tihna a nih ka ring lo. Kum 65 niin khawvel dam rei ber Methuselah a nei a. Chumi hnuah chuan kum 300 a la dam a, kum 300 chhung zawng kha Pathian nen an leng dun thin a ti a. Enoka a neih hma khan kum 65 chhung khan Pathian nen an leng dun lo tawp a ti lova, len dun chu an nei ngei ang tih ka ring. Amaherawh chu heta a sawi uar duh hi chu zaninah hian nula leh tlangvalin tam ber in ka ring a. Enoka chuan fa a neih hnuah tunlai tawngin kan let ange. Kristian chhungkua a din a, Pathian nen kum 300 chhung fa a neih hnua dam chhung zawng kha an leng dun a, an chhungkua kha Kristian chhungkua a siam tihna tunlai tawng chuan kan let thei awm e. Pawimawh khawp mai tiraw. Kan chhutah kum 300 chhung a dam a, kum 300 chhung Pathian nen leng dun a, kum 65 kum 300 hma lam kum 65 kha paih tai la kum 365 ah khan chuti chung pawhin Enoka hian a dam hun chhung 182, 82%, kha Pathian nena len dun nan an hmang a nih chu, a hmang a nih chu. Keini hi kan nitin nunah te Pathian nena kan len dun nan hian kan hun hi engzat nge kan hman ang aw? Chu chu zan in atang hian i inngaihtuah teng u. Enoka chuan kum 65 kha kan pai a nih pawhin a dam chhung atanga chhutin 82%, 82%, kha Pathian nena len dun nan a hmang a nih chu. A tam khawp mai chu ringawt pawh chu. Kum 65 chhunga Pathian nena an len dun a kha hre thei phei la chu a percent hi sang ngawtin ka ring. 90% pelin ka ring a ni. Keini hi Pathian nen hian kan leng dun ngai em? Engtia tam nge Pathian nen kan nitin hun hmanah hian kan len dun thin? Kan kum khat hun hmanah hian kan len dun thin? Kei pawh hi ka in ka inzawt thin. Tunah hian kum 76 leh thla sarih emaw ka ni a. Kum 77 ka ni tep a. Ka nun kan ngaihtuah let hian Enoka hi chu ka pha lo hle a ni tih ka hria a, ka zak ru thin a ni. Chuvangin nangni nula leh tlangval te, KTP member te kha inngaihtuah chiang rawh u. Heta hi kan tan entawn tur a awm e. Thil tha tia tan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a. Chu thil tha ti chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Thil tha ti tur chuan Pathian nena len dun a ngai tlat. Pathian nena leng dun ngai lovin thil tha an ti tak tak lo. Pathian nena leng dun erawh chuan thil sual, thil dik lo an ti thei lovang. A chhan chu Pathian nen an leng dun miau va, Pathian khan a kaihruai dawn miau va, thil dik lo tihna hman a awm lo. Chuvangin Pathian nen a leng dun chu mi dik an ni tihna a ni a. Chuvang chuan Enoch hi kan entir tur, kan entawn tur a ni. A chanchin Hebrai tawnga ziakah Mizo tawngin thumal 82 tin te nen veka chhiar hian English Bible-ah thumal 41, Hebrai Bible-ah thumal 35 hian Pathian nen an leng dun thin, kum 300 chhung zawng Pathian nen an leng dun thin tih hi uar taka sawi nawn a ni a. Hei hi kan tan entawn tur ropui tak a ni. Aw mihreng tha chu entir tawh che a ni lawm ni. Lalpana phuah che chu enge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nen thunhuai rawlh taka len dun a ni lovem ni? a ti. Hetah hian thumal pakhat chiah hi lak han sawi leh ka duh tawp nan. Kei chu kan ti leh pek thin ange, chapo thil ni lovin. Pathian thu ka zir laiin a original language Bible ziahna tawng hi zir bing a tui chilh ka ni a. Tu thleng hian ka thusawi reng reng hian a original language Hebrai ni emaw, Greek a ni emaw, Aramaic a ni emaw, chu chu eng nge a bul thuma awmzia tih hi ka chhui thin a, chu chu ngaihnawm ka ti a. Chumi beh chhan chuan Pathian thu hi ka sawi tam ber a ni. Mi tam tak tan chuan a ngaihnawm vak lo vang. Amaherawhchu a original language A tira a ziahna tawng atang khan, awmzia kan hriat atang khan eng nge kan zir chhuah tur tih hi tarlan ka tum thin. Tunah pawh hian aw mihring tha chu entir tawh chen lawm e. Lalpan a phuat che chu eng nge ni? Dik taka ti leh khawngaihna ngainat lei Pathian nen thuhnuai rawlh taka len dun a ni lovem ni? Thuhnuai rawlh tih hi ka sawi hmun dangah in hre tawh em ka hre lo, ka sawi zing tawh mai kan kohhranah phei chuan. A tawng bul lama awmzia chu sakawr sawi zawi sawina a ni. Sakawr chu a chunga chuang tur chuan sawi zawi hmasak a ngai a, sawi zawi hmasak lo chuan a chunga chuan thei ngawt loh mi a kheng tawk mai ang. Sakawr sawi zawi tawh erawh chu a pu kha a duh leh ding lam atangin a per kai a, a duh leh vei lam atang per kai, duh leh hma lam atang pawhin a inkhawh kai nga, a duh leh hnung lam atangin pawh a inkhawh kai nga, sakawr chu a hel tawh ngai lo. Chu chu thuhnuai rawlh an tih awmzia a to bul chu a ni. Amaherawh chu chu ai chuan Mizo tawngah hian thuhnuai rawlh chu a lo chiang daih mai a. Mi thuhnuaiah kan thu kan rawlh chuan kan thuin kan awm tawh lo va, mi thuhnuaiah kan awm tawh tihna a ni a. A lo fiah zawk daih mai. Hebrai tawng aiin thuhnuai rawlh tih kher kher hi chu a lo fiah zawk. Greek tawng ai pawhin a lo fiah zawk. Chuvangin Pathian nena leng dun tur chuan Pathian thuhnuaiah kan thu kan rawlh ang a, keini chuan thu kan nei tawh lo a, kan chunga awm Pathian thu a thu khan kan awm tawh dawn a ni. Lal Isua nena leng dun tur chuan Isua thuhnuaiah kan thu kan rawlh ang a, keini kan thu kha chuan awmzia nei tawh lo a, Isua thu thuin kan awm tawh dawn a ni. Chu chu ni thuhnuai rawlh awm dan chu. Marawh chu keini chuan kan Pathian ngei pawhin mi tam tak chuan thunun kan tum thin a. Kan tawngtai te hian thu kan pe, kan command a, kan duh duh hi kan dil ringawt mai a. Lo thleng ta rui mai se kan mang ang thin ngawt ang tam tak hi chu. Chutiang tur chu ni lo. Krista thuhnuaiah kan thu kan rawlh ang a, a thaw thuin kan awm tawh ang. Pathian thuhnuaiah kan thu kan rawlh ang a, Pathian thu thuin kan awm tawh ang. Chu chu Pathian nena len dun dan tur chu a ni. Pathian thuhnuaiah kan thu kan rawlh lo a, a thu chunga kan thu dah kan tum chuan Pathian nen kan kal dun thei lo. A chungah thu neih kan tum anga Pathian min siamtu zawk si, min chhandamtu zawk si kha kan thuhnuaia dah kan tum tlat chuan kan kal dun thei lo, kan rem thei ngai lo vang. Amaherawhchu thuhnuaia kan thu kan rawlh erawh chuan a thu thu a awm kan rem tih erawh chuan Pathian nen kan leng dun ang. Chuvangin Mika chuan, Aw mihring, tha chu entir tawh che a ni lawm ni. Lalpan a phut che chu eng nge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh e Pathian nen thuhnuai rawlh taka len dun a ni lo vem ni. Enoka chuan kum 65 niin fapa Methusela hringa a nei a. Methusela neih hnu chuan kum 300 chhung zawng Pathian nen an leng dun thin tih Bible-ah vawi hnih kan hmu a, a chanchin thumal 35 lekah khan vawi hnih uar taka sawi a ni a. Kum 65 kan paih pawh khan Enoka chu Pathian nen an len dun kha 82% 82% a ni. Keini hi Pathian nen hian kan leng dun tam ve em? Enoka hi kan cho pha ang em? Kan el pha ang em? Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a. Chu thil tha ti chu kan awmna turin Pathian a buatsaih lawk a nih chuan Pathian thawhpui tur chuan a hnuaiah kan kan thu kan dah a, amah nen kan len dun a ngai a ni. Rinna vang khawngaihna chhandam in ni. Nangmahni thawhchhuah a ni lo ve. Chutilo chuan min an chhuang dah ang e. Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam awmin ama kut chhuak a ni si a. Chu thil tha ti chu kan awmna turin Pathian a buatsaih lawk a ni. Pathian a thu kan zatan malsawm rawh se. Amen.